Hello, in the vine si bai ka buk le ve ka chu he kun tum chu ka thir ti ngai lo deu hlek kan ti don ani a program nei in hei Lawngtlai lama ka zinna Lawngtlai lama hianin kan nau pakhat zaithiam deuh mai kan char thara chu ne chuanin hun on no khanan kan tia kan han zai vel mai don ania chuan la chi sang kan non sa anga in nei thlang du zong te lo mani chanin in lo like anga in lo comment bok anga chuanin milo subscribe sak zel anga chuan milo subscribe to na le ka video ate milo ensak na kha nom tu ka swai tak mewa chuanin la chi sang kan non sa anga in enjoy ngai po ka be se hei hi kan nau ruthi ani a alano bang emema zan in chu hei kan zai chak box sia kan han zai ve no anga chuanin kan naron sak ma sak ber tur hi an ganem chu tok ro se ti kha ania gitar de pui ka thiam lutu emem lawa ma se ka thiam ma hen kan ti be mo bange tu na chuan mangai la nu nem kan sare to ang kro le ka thli vela le na tang ki in ru lamtluang ko a her li ai wa se in kazum khani photsela ni kumlama kan shoot to ania kan edit man mai lawa wangin kan lauti chwa khar sheta do ayin milaw zaithiam anga kan ti la ai ka chanin ke ma pot le min ka thau de lek to ing sha a ka channel te milaw subscribe sa ka wangin ka lo ma milaw like sa ka milaw comment sak zel turin ka som tak mem chewa in zabai chunga lom tho ka se lo me